Umm hei advent christmas kan hmang dawn a motor chhia in hei min dang a ke in kan hel lawk dawn a nih hi. Tlai hian motor chhia in min dang a ti hian leng ah ke in kan kal dawn a ni. Ni ni maw nia e zam la ve aw hei ti hian ke in kan kal dawn a ni tunah hian hei thim khawp mai a maw ai a la i la lang thei chuang lo hetian light eng rin chhan in aw advance christmas hmang turin ti hian ke in kan kal hram hram a ni hi aw ban hla kan sang aw a diak deuh leh nghal a hei kawng hi umm tete lo chhun eng zel aw ka hma kha aw umm hei ti hian hei kan kalna hi ti hian motor kha kawng thlang lamah a kual dawn a ni. Kan motor chuanna 407 hi kawng leh lamah kual keini hian saw tak an lo nghak dawn a ni. Aw. Um ai kan che nawk nawk mai. Ka lang ve lo nge. Zan chuan a lang thei lo tluk thawm hi ni mai. Aw ke a thlen phei mai tur ni. Aw. Aw. Hei. Ti hian hei tlai hi motor a ding hu mai a ni lang chiang lutuk thei lo motor hi. Aw a nih hmel khawp mai a nih chu. Ai hei motor chhia chu hei 207 a nih hi hei ti hian. Tihian an phei zel ta mai nih hi. Tihian hei leng a kal tur ke in kal ta ringawt mai ni. Aw. Taite chu fing deuh. Hei ti hian ke kal te hi kan kalna hi a diak thang mai. Lo chhun zel ru. Hei hian motor kha kawng thla kal daih sia chuvang chuan pheikhawk neih tha tha angin kan kal a a diak tha khawp mai. Aw. Johnny a zai bal chiah dawn. Ka rap phei hmiah hmiah oi. Hei kan pheikhawk nei tha tha kan bun a a bal nghal ta vek mai nih hi. Um awm lo ve kan thleng a kan inhru leh mai ang a. Hei ti hian phone light hmangin kan phe tuna kan awmna hi zo tui vel a nia motor kha kawng thlang lamah kha kal daih sia a rawn tlan let a hetah pumpelh ah keini pengah kan lo nghak leh dawn a ni. Tihian ke in thui fe kan kal a advent advent christmas hi advent christmas hi kan ruahmanna hmasa zawk khawchhia vang kan thulh tawh a zanah khaw tha tak hnuaiah motor tangah kan buai leh hei ni lungdar branch te hi tihian. Motor kan lo nghak mai dawn a ni. Leng lam tunah hian kan pan mek a. A hlimawm phian mai hei. Keiin kan kal ta ṭham ṭham a nih hi. Ke kal tum miah lo kha. Aw sei ve reng tawh tur. Hei kan plan ah chuan a tel miah lo a amaherawh chu thil tha deuh a ni. He saw kan hma sawn motor a rawn tlan phei a. Light eng a awm hi chuan mihring kan lang ve thei deuh hlek. Lai peng hi e lang thei mang lo tah hian a rawn tlan chho dawn a hei kan lo nghak tawp mai dawn a ni tah hian umm hei tlai pengah hian kan motor kha a rawn tlan chho dawn a ni light an chhun loh chuan an lang thei mang lo. Tia ke kal tum mi lo ke kal tut thut ten ni. Le kan tong kai lo. Kan lo nghak dawn hei tah hian tlai hi a rawn chhuah chhoh na tur nia maw. Um so te pawh sawn rawn la kal zel e. Tihian motor ah kan chuang leng a a then chu kan insiam sa nula ding dawng te pawn mawi tawh hle mai mahse diak an dai ve tho a ni. Pu Mawi mahni inchhun keuh rawh. Aw hei hi Pu Thangmawi a ni a tunlai hian chau a siam thin a a buai hle mai a chau siam te hi tunlai in tluang em? Nangmah hmel i lang lo. Tihian hei motor kan nghak e aw hei tihian ah kan motor nghah chu la ni chiah lo a khawbung lam atang rawn kal te an nia a niang ah aw hei sawta motor tang te khan a rawn hel ve a rawn thleng vat mai a ni keini advance christmas hmang tur te hi tunah hian kan la tang mek a ni umm tihian. Kan lo lawm a che u. So ti lama te pawh sawn ding a LPK ah kan chuang a tihian a hel tu motor lam pawh a rawn thleng zel kan motor pawh a rawn thleng ve tep ang. Umm kan motor nghah chu a lo thleng e a rawn thleng a tihian kan lawn leh anga leng lam kan pan leh mai dawn a ni fimkhur u fimkhur u. Hei an in tan vel dawn a. Sai ti hian kan nghak thap mai a. Hei ti hian ke a kal ho chu kan lawn leh sap sap dawn a ni. Kawngchhe in min dang a. Chu a kawng chhia te kan tih. Aw aw aw. Um. Tihian motor chian min dang chu keng an kal a yes i inthiam tawp light in inchhun keuh a kan lawn leh ta sang sang ah hian leng lam kan pan dawn e kan tluang kan tluang tawh tur a ngai ang umm lawn ve phawt ang aw tichuan kan lawn kim a hei kan kal ta e tah hi chuan kan tluang tawh tur a ngai a kan su dual dual mai Leng chu kan lut ta e. Kan fellowship hmanna tur leng khua kan lut ta e. Ti hian kan thleng ta leng leh sek lam chuan a awm thap tawh a ni heti pawh hei tunah hian kan chhuk mek a program hlimawm tak kan hmang tur a ngai ang.